Buaithlak tak karah he amah thlahna hun kan han nei thei te, kohhran hote nena kan han nei thei te hi a lawmawm a. Ani chuan van kohna chhangin a natna te, a hrehawmna te chawlin min kalsan ta, min chawlhsan ta a ni. Keini pawh nakin maiah chuan kan la kal dawn tih hi Ring thiam ila a tha in ka hria a, Pathian khawngaihna sawt pui lova kan hmuh lohna turin a mi kaihhruaina te, a mi enkawlna te kan thatna turin engkimin min thawhsak thin a ni tih kha ring thiam ila a pawimawhin ka hria a, chung chu kan sawi a. Tin, ama chanchin hi ziaka sem tur emaw Tih ang deuh khan nizan lamah kan han hria a, marawh chu a sem tur a ni lo ve tih kha a ni leh a, tawi te tein kan sawi ang a, thui sawi pawh ka tum lo va. Kan unauah hianin pakhat mipa a awm a, chu chu awm tawh lo va. Midang zawng chu hmeichhia tichuan pali an awm tawh lo, pali kan la dam a ni tih kha nichina ka sawi ang khan vawiinah hianin Kohhran hoten min sunpuia min tawngtaipui nasa em em tih ka hria a, chhungkua leh Kohhran hote tawngtaina ah pawh lawmthu ka sawi a, hetiang ang hun harsa karah min lainat a, local khawm te zawng zawng hnenah lawmthu ka sawi a ni tih kha kan sawi bawk ang a. A pian kum kan sawi ang a, a pian kum kum 1950 ah a piang a. Thangpuia nena an inneih kum 1969 ah an innei a. Tin, a boral kha thih hun ni hnih August dar khat leh minute 45 a ni a. Kum 2016 ah khan A hnute cancer hi hriat chhuah a ni a, chuta tang chuanin an han zai a, a insawi sel reng a, mahse ding chungin a awm a, eng emaw chenah khan a ke te kha hmang thei ta lo va, buaithlak deuh khan a awm a. Wheel chair te khan inchhungah khan a che a, chutiang chu a dinhmun a ni a, hun rei tak wheel chair a a khawsak te pawh hun rei tak a ni. Chutianga khawsa chu a ni a, chuvang chuan tunah hian wheel chair a kal ngai lo in a chawl ta a ni. Kan lawmpui tur pawh niin ka hria a, marawh chu mihring inngaihna leh inthlakhlelhna hi a na em em a, lung pawh a leng duh a, chu chu kan hriat thiam a pawimawh a. Tin, lawmthu sawina hi a ro kan sawi ang a, Kohhran ho leh he Saron Kohhran ho te chhung tin te hian in tawngtai pui nasa a, veng hran atanga mi te pawh a hria in an tawngtai pui a, chhung leh khat veng hrana mi te pawh in kan tawngtai pui thin a, chu tiang ang chu a ni a, a lawmawm a marawh chu mihring hian kan duh danin hun kan hmang thei lo a, kan thatna tur in min rel sak ah te ngai ila, Lalpa hi a thu a, Pathian hian thil a ti thei a, kan thatna turin ro min rel sak thin a ni tih kha ka rilru hian a lian tlat a, kan thatna turin hei boruak tha lo te lockdown te a ni a, chutiang karah chuan a ni hi a lo ko hawng ta a. Hun enge kan hmaah lo thleng dawn kan hre lo. Chutiang chu ka ngaihtuahnaah hian a awm a ni. Tin tunah hian lawmthu Kohhran ho ah Lawmthu kan sawi kha a ni a, tin hei an inluahna te, an inluahtute ho hi an fel em em mai a, engkim maiah hian an ngaihsak a, keini veng hran atang chuan kan han kal te hi kan kal a, kan awm a ni mai a, an inchhung mamawh leh tul te kan hre lo va, chutiang chu a ni a, an inluahtute hi an fel a. Lawmawm ka ti a, anmahni che vel te pawh hmuhnawm ka ti a, an chungah lawmthu ka sawi a, tin an pa Tea, Tea kan tih mai, hei hi a bik takin a chungchangah lawmthu kan sawi duh a, engkimah Thangpuia dam lai atang tawhin buaipuia tul apiangah thil tul zawng zawng a A ngaihsak a, a enkawl a, Tea, an patea chungchangah hianin a lawmawm ka ti em a, lawmthu bik takin kan sawi a, tin ka nau Nuntluangi hnenah hian lawmthu sawi pawh ka duh a, lawmthu kan sawi duh a, Thangpuia dam loh lai atang tawh leh a dam loh tir atang tawhin a buaipui char char a, chhun zanin a awm chilh a, in hrang atangin chutiang chuan a ngaihsak a, tichuan ringawi a lo ni ve leh a. Keini chu han riak thin mah ila kan thiam ve lo a, enkawl dan te hi a tul ang hi kan ti thiam lo a, amah hi kan ring tawk a, kan awm ve a ni mai a, ka nau Nungtluang hnen chungah pawh lawmthu kan sawi a, tin lawmthu sawi tur tam tak a awm a, mahsela kan sawi seng lo vang a, a hnu berah in mi tawngtai sakna Paula te chhungkaw dinhmun chu hei a pi a awm tawh lo, pu mahni lawkah a awm lo a, a hawsan a, pu in a pi in tunah a hawsan leh a ni a, chuvang chuan Paula leh Zova an unau hian min tawngtai in tawngtaina min hriatsak reng ula, Pathian hi engkim ti thei a ni a, Pathianin a kaihhruai a, a enkawl zelna turin theihtawpin Intawngtaina ka han ngen che u a ni. Chu chu ka sawi theih ni sela ka lawm e. Hriat theuh angin kan tawn a khirh zel mai a, hei vang hian kan nunphung kawng tinreng a khailak tih kan hria a, chhiat ni that ni lamin kan hun hman dan pangaiin kan hmang thei lo va, hei Kohhranin kan mite Thian awmin kan inral thin a, in lamah kan inral thin. Mahse tun hunah chuan in lama inlenpui te rem lo a, chuvangin he hunah pawh hian he thuchah te kan sawi zawh hunah he Kohhran hmeichhia in he ralna an rawn pe ang a, chumi zawh hunah chuan he tawngtai sakna hun he hman pahin he upa Laltana Kohhran Committee Chairman ni bawkin ralna thil pek te pawh a rawn hlan nghal mai dawn a nia. Pathian thu ngaithla ang. Chanchin tha Mathai ziak bung 14na chang 22na atang hian kan chhiar ang e. Tui chunga Isua kal thu kha a ni a. Tin, mipuite chu a ṭin tir vel chhungin a kal hma a ral lehlama lo kal hmasa turin zirtirte chu lawngah a chuan luih tir ta nghal a. Tin, mipuite chu a ṭin tir hnuin ṭawngṭai turin tlangah chuan a han kal hrang a. Tin, tlai lam a lo niin chutah chuan amah chauhin awm ta a. Lawng erawh chu dil lai takah a awm tawh a, thli in a ni lo zawngin a nem avangin Tui fawnin a vawrh a vawrh ta a. Tin, khawfing chah dawn laiin dil chungah ke a kalin an hnen lam a rawn pan a. Tin, zirtirte chuan amah chu dil chunga ke a a kal an hmuh chuan hmui thla a nih saw tiin an thla phang a, hlauvin an au ta vak mai a. Nimahsela, Isua'n anmahni a be ta nghal a, Thlamuang takin awm rawh u, keimah ka ni alawm, hlau suh u, a ti a. Helai kan chhiar chhan chu, Thlamuang takin awm rawh u, keimah ka ni alawm, hlau suh u, a tih hi a ni a. Helai Lal Isua thusawi, Thlamuang takin awm rawh u, keimah ka ni alawm, hlau suh u, a tih hi keini tan pawh hian a pawimawh hle mai. Lusun chhungte tan pawh a pawimawh a, kan za tan hian a pawimawh a ni. Hun khirh, hun harsa kan tawh a, chhiat kan tawh kan mang an lai ngei pawh hian he Lal Isua tawngkam thlamuang takin awm rawh u, keimah ka nia lawm, hlau suh u he a tih hi a zirtirte hnena a sawi mai lovin kan hnenah a sawi a ni tih hi vawinia pawh he kan chhiat tawhna, kan mang anna, kan lusunna ngeiah pawh hian Lal Isuan Thlamuang takin awm rawh u, hei keimah ka nia lawm, hlau suh u, i min ti a ni. Chutih mek laiin hei a zirtir te pawhin Lal Isua an hriat chian awm teh reng nen an zui a, a hovin rawng an bawl a, hei ram tinah an kal a. Lal Isua hi hrechiang viau awm tak an ni a. Mahse, nge he hun hian Lal he mi hunah hian Lal Isua an hre chiang tlat lo. Amah a ni tih hre chiang nghal selang chuan an hlau lo tur kha a ni a. Nimahse, hmui thla emaw an ti ve tlat mai. An zui an zui thin ang kha, hmui thla emaw an ti. A zirtir ten. Isua Krista an hmuh chian lova, an hriat chian lova, hmui thla emaw an tihna chhan hi a hma kan chhiarah khan a rawn tifiah khawp mai a. Lawngah an chuang a, dil laiah an awm a, thli in a len a, a vawrh a vawrh a, an hlau an ang an mang ang hle a ni tih kan hria a ni. Mang an an mang anna an mahni ah a fiah a, an lungngaihna an thlaphanna khan an mahni kha a hneh em avangin e thlaphang ngaihtuahna thlaphang mitin Lal Isua an en a an ngaihtuah chuvang chuan an hmu fiah thei tlat lo a ni. Keini ringtute pawh hian harsatna kan tawh tak tak, manganna kan tawh tak tak hian kan manganna leh harsatna hian kan lusunna te hian min delh bet duh khawp mai a. Chuvangin Lal Isua hi hriat fiah a har thin, hmuh fiah a har thin a ni. Kan lungngaihna mittui ten, kan lungngaihna chhum zing ten Isua hmel min hliah tir a, min hmuhfiah tir thei lo va, chuvangin Lal Isua kha a zirtir ten hmui thla emaw an ti ang mai khan keini pawh hian He kan Pathian min hmangaihtu kan tana inhliah hi kan lungngaihnaah pawh min thlamuana harsatna leh tanpui kan ngaih hunah min tanpui thin tuai hi hmuh fiah hriat fiah a har thin. Keimahni atanga hla taka awm ang tein hei kan ngaihtuah thin a ni. Mang an harsat lai hian Lal Isua hi hmuh fiah a har fo mai. Kan Pathian hi hmuh fiah a har fo mai. Israel fate pawh kha an ni tho ta rawh u. Lui an kan, lui an kan dawn hmaih a, lui an thleng a. Pharaoh sipai ten an rawn um a, an rawn um ha tawh si. Lehlamah luiin a dal, helamah an an hmelma Pharaoh sipai ten an rawn nang ching tawh. Khatah khan Israel fate mang an zia kha an dinhmunah han din dir tir ta ila a va han mang an thlak dawn em le aw. Nunau nen, ranrual nen chhangchhet takin an kal a. Puitling hlir, mipa hlir te chu ni ta selangin tlanchhiat dan kawng kawng te pawh a la dap thei ang chu. Nimahsela, an tan tlanchhiat ngain a awm lo. Nunau nen, ran nen, chhangchhe bung bawrin an kal a, lui an thleng tawh. Tlanchhe dawn se tlanchhiatna a awm lo, luina dang tlat. Lehlamah han kireh dawn sela, Para sipai ten ralthuam nen, Sakawr tawlai lir nen an rawn um tawh, an an nang ching tawh. An mang ang hle mai a ni. An hruaitu Mosia pawh an sawisel a ni. Engatinge thi tura helai hmunah hian min hruai chhuah le? Aigupta ramah khan thlan a awm lo em ni? Engatinge hetiang hlau thlabara thi tura min hruai chhuah an ti? An phun nawina kha An hruaitu Mosia an an khumna kha an dinhmun atang chuan a awm hle mai a ni. Nimahsela Mosia'n Pathian lam en tlat turin a ti. Pathian en ngawt mai rawh u. Lalpan chhanchhuahna vawinia a siam tur hi thlir ngawt mai rawh a ti. Pathian hmufiah lo tan chuan harsatna ina a del beh hmelma ten a rawn um phah an hmu reng tawh. An rawn bei lo tluk a ni. Khatih laia Pathian han thlir chu Israel fate tan khan a har dawn mang em aw. Keini tunah hri in Mizoram pawh min nawi nasa em em a, March test te ei veng hrang hrangah kan ti a, chuti mek laiin ramria te pawh kan han buai ve a, hei kar khat emaw chu kan chak khai pawh kan lam hlei thei tawh lo a ni a, mahse a hmain thil tam tak kan lo inlam kawl ve a. Israel fate dinhmun nen kha chuan tehkhin chi pawh kan la ni lo, kan hmelma tak tak pawh an nei lo, India mi theuh kan la ni ta zawk a. Min ngaihtuahtu dang an la awm leh nghal a, sorkar thilah pawh. Keini kan dinhmun te hi chu kawng tam tak han ngaihtuah chuan thlamuan awm tak chu a la ni zawk a. Israel fate kha chu lehlamah tuipui awm tawh, lehlamah an hmelma, anmahni thah tumtu Pharaoh sipai ten an rawn um pha tawh a, khatah an mang ang a ni. An mang anna kha awm a ni. Mahse, chutah pawh chuan Mosia, Pathian lam en tlattu chuan Pathian lam, Pathian chakna engkim ti thei hnena intuih lut tur leh a hnen lam thlir tlat turin chhandamna, chhanchhuahna Pathianin a thawh sak tur lam thlir ngawt mai rawh u, awm hle hle mai rawh u. Pharaoh sipaite hi in hmu leh tawh dawn lo, a ti. Pathian lam en tlat, Pathian chakna thlir tlat, Pathian chhanhimna beisei tlat amah chauh thlir kha Israel fate tan khan a pawimawh em em mai. Pathianin a chhanchhuak reng a ni tih hi kan hria a ni. Chutiang tak chuan hei keini pawh kan manganna leh harsatna hian, kan lusunna hian, kan harsatna emaw, kan khawharna emaw, kan lungaihna emaw hian min delh bet duh khawp mai a. Chu chuan Pathian hmel min hmuhfiah tir thei lo. Min hmangaihtu lam, min tanpuitu lam, min chhanchhuaktu lam, kan lungaihna atanga min chhanchhuaktu tu, Min thlamuantu tur lam hmuh fiah har a ni. A zirtir ten hmui thlai emaw an tiang mai khan kan lungngaihna mittui leh chhum zing ten Isua hmel min hliahtir fo thei a ni. Nimahse, hetah tak hian Lal Isua thusawi hi kan tan, Lusute tan leh kan za tan hian a va pawimawh em? Thlamuang takin awm rawh u, keimah ka nia lawm, hlau suh u, Lal Isua'n min ti a ni. Vawinia pawh hian thlamuang takin awm rawh u, keimah ka ni, hlau suh u. A tul ang zela nangmahni tanpui thintu kha ka ni. Thlamuan thintu che u kha ka ni. Eitu awm lohna hmuna eitu pe thintu che u ka ni. Mang an la tanpui bartu hnai reng ka ni. Keimah ka ni alawm, a ti a ni. Vawiinah pawh hian ka kalsan lo ang che u. Engtikah mah ka kalsan lo ang che u. Min titu Isua khan thlamuang takin awm rawh min ti. He kan lu sunna pawh hian Isua hmel kan thli, amah lam kan hawi, Isua lam kan hawi a van pawimawh em? Chu chu kan mang anna ta kan chhuahna tur, kan lungngaihna min hnemtu tur zel a ni. Vawinia pawh hian hmun hrang hrangah Mizoramah pawh lusun kan awm ve nuam tih i kan hre thei anga WhatsApp lamah te pawh. Mahse heng zawng zawngah hian Lal Isua lam kan en a, a lam kan hawi tlat a. Lal Isua thusawi ngei mai thlamuang takin awm rawh u. Keimah ka nia lawm, hlau suh u min ti, mang ang suh u min ti, thlaphang suh u min ti, amah kan hnena awm avangin chuvang vawinia pawh hian Lal Isua lam kan hawi kan thlir tlat a van pawimawh tak em. Harsatna lo thleng thei hrang hrang, thil chi hrang hrang ngaihtuah awl viau mah se langin heng harsatna karah hian Lal Isua hmel he fiah tak kan hmuh nghe turin kan thusawi te Lalpan kan za tan hmang hmasam sak theuh rawh se. Amen. Tunah chuan Kohhran hmeichhia Ralna thil pek te hlan turin kan sawm hmasa ang a, chumi zawh hunah chuan Upa Lalṭana ṭawngṭai sakna hun hmang tur leh ralna thil pek te pawh hlan nghal turin kan sawm zui nghal dawn nia. Vawinia hian thutleng te sawi kha duak Kohhran hmeichhia angin Kohhran hmeichhia anga kan thawkpui Rin mawi hi kan ui em em a, rawngbawlpui a nuam a, keimah ngat phei chu naupang te ka nih laiin Kohhran hmeichhe committee ah hianin ka lut a, thurawn a hnen atang hian tam tak ka la a, niminah boral tih kan hria kha thil tam tak min ngaihtuah tir a ni. Chuvangin vawinia hian Kohhran hmeichhia ang pawhin kan ui em em a ni tih thu tawi te ka rawn sawi duh a. Kan rawngbawlpui Rinmawia lukhum lo tuk a, min kalsan avangin Saron Presbyterian Kohhran hmeichhia chuan he ralna thil pek hi an hlan a che. Hei kan hriat angin kan khawvel boruak te ka tih hi a ni a, ka tih ang a, kan rawngbawlpui te, kan kohhran mi leh sa te an boral hian a tu thlan hah nia inralna te hi inpek thin a ni a. Chutiang chutah chuan kohhran programme-in Tuna Kohhran hmeichhia te, MAUP te, pensioner te khatiang remchang ang apiang khan a tukah te an pek thin a ni a. Amaherawhchu khatiang ang tak khan kan nunphung te tih a nih avangin kan tih theih tak si loah chuan helaiah vang laiin inrahna te pawh hi kan han zan ta mai a ni a. Heng hi. Kan inhrethiam tlang zel turah in ngai ila a tha ang e. Tunah a hmasain Upa pawl WP lam atanga rana hi lo hlan hmasa ang u. Kohhran chuan Presbyterian Kohhran chuan an lehsan lo boralin cheng sang ngaiin zahna a ti thin a, chu chu kan ni ang. Awle, thusawi tur te pawh hi ka ngah khawp mai, Rin Mawi te chungchang ah hian amah chu kan sawi tawh lo mai ang a. Pathian hma turin tawngtai ang aw. Lalpa chungnung ber kan Pathian min hmaitu. Hun te kal zela kan khawvel boruak te kan thlirin kan rawngbawlpui te, kan unau te, kan thenawm khawveng te inchhiat an tawh pawhin kan duang leh kan rilru ang pawhin kan intawiawm hleithei ta lo va. A tamna berah mi 30 tih tein kan han inthlah liam thin a ni a. Chutiang chuan tun hunah pawh hian hei kan rawn bawlpui Rinmawi chuan min lo boral san ta a. Lalpa kan Pathian an ni chhungkua hi an pa ber pawn ni kum maiah khan a lo boral san tawh a. Chutiang chuan hei tun hunah hian a ni in a boral san ve leh ta a ni a. An inchhungkhur dinhmun te kan thlir a, an tute pahnih Paula leh Joshua te dinhmun te kan ngaihtuah a, Lalpa kan Pathian. Tunai thu kan ngaihthlak ang khan nangmah chauh lo hi chuan Inngahna tur dang a awm lo a ni tih hi an inchhungkhurah pawh hian a lang chiang em em a ni. Chuvang chuan Lalpa an ni inchhungkhur en hmuhtu tura hmangin a ilo dah chu kawng engkimah an pi leh an pute awm tawh lo mah sela nangmah kaihhruaina hnuaiah i malsawmna te dawnga an hunte an hman chho a. Nangmah an nghen tlat theihna tur a chein leh tunei thu kan ngaihthlak ang khan khawvel mawina te ropuina te zawng zawng hian thlamuanna min pe thei lo va, thlamuanna awm chhun chu nangmah a inghah mai hi a ni tih te an lo hriat chhuah deuh deuh theihna turin a bik tak pawhin an unau tan an han ngensak a ni. Tiang chuan an kal a. Tuna kan vui liam ta Rinmawi te chu nangin nangmah hnenah thlamuang takin lungngaihna te tlahna te manganna te awm tawh lo na le an pa te a fapa te a kal hmasa te nen hlim takin nangmah ang chhungah an awm ang tih kan ring tlat a ni. Chuvang chuan Lalpa kan Pathian an hnena cheng ve turin he khawvela kan awm chhung hian nangmah tan a rinawm tak an awm turin khawngaih malsawmna Kohhran te hnenah Vawinia tia Rinmawi kan thlahna programah pawh hian kan han dil a ni. Tiang chuan Lalpa kan Pathian Nangin i kaihhruaina te, i awmpuina te sangha hun kan hman mek ah hian kan khawvel boruak ah kan duh ang leh kan rilru ang awm thei tawh lo mah ila, nangin a kan tih apiang ah hian nangin ropuina chang zel la. Vawiini kan hun hman zel tur atan ah te pawh nangmah kaihhruaina leh awmpuina a tharin kan kan ngen che kan dil a, tiang chuan Kan hun zawng zawng te min rawn sak zel turin he hi Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kan za en ding ila malsawmna in kan hun nia. Puina leh thlamuanna duhawm tak chu Vawinia lusun chungte chunga leh inzang hnenah hian tuna leh chatuanin lo awm zel rawh se. Amen. puang anga thlalaka tel tur te ka puan chu khawngaih lo kal ber lo ula khawngaih vang in. A hmasa berah vuitu pastor a chenpui te an pa pu Laithangpuia chhung te lo kal zawng zawng. An ni lak zawh hian Kohhran Committee member ang ang te khan an zawm ve leh nghal mai sela. Kohhran Committee member an ni lak zawh hian Kohhran Hmeichhe Committee member awm ang ang te. Tikhan Kohhran hmeichhia. Nula zawh chuan a chenpui te Rilmawi chenpui aw an hmu a An ni lak zawh hian Pu Laithangpuia leh chhungte zawng zawng. Tichuan a chhungte khan lo zawk ve leh nghal deuh la chuan e. Pu Laithangpuia chhungte zawng zawng. Duh leh mask ka phelh zuai mai ro lo thaw lo lawk mai ro. Tikhan khulai Thangpuia Colony atanga lo kal zawng zawng te Amen khulai Thangpuia Colony An ni lak zawh hian Kirinmawi pianpui unaute. Mipa pathum a hnungah an ding lo le. Mipa ho kha. A hnungah khan, a hnungah khan, a hnungah khan. Tawrh chak dul e, tawrh chak dul e. Chuan mipa ho kha dawt leh step ah han ding chho leh teuh a, aw tikhan aw. Aw aw. An ni lak zawh hian Rinmawi pianpui unaute Mahse chumi zawh Kirinmawi chhungkhat lo kal zawng zawng te, tunah a pianpui unau te, Paula unau te chuan lo kal kal lo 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 lo. Tunah hian Philippoi pianpui unaute an lakpui anga an ni zawh hian a chhungkhat laina A hnungah khan intlar mai ro, a hnungah khan intlar mai ro. A hnungah khan intlar mai ro. chuan tikhan chhungkhat laina lo kal zawng zawng te khan lo thawm ve thlak ula. Kan mi pawh kha Lo awm tlang mai ro. Lo lo awm tlang lo ro ro. Chhungkhat laina Rinmawii chhungkhat laina lo kal zawng A te. sirah khan duh leh pakhat ve ve lo thu ula maw? Thu rawh u a hma ah. Ngawi hnuaiah kan ti mai dawn a ni. A tam dawn deuh zel. In tam deuh chuan ngawi hnuaiah tan aw ti tan kan ti mai dawn nia. A zat leh zat vel chu ka. Tawlh hret rawh a thlang ber. Thelh zuai mai dawn ni thila. Voi khat leh aw. Aw. An ni lak hnuai hian Pu JJ Khuma te chhungkua. Pu tawlh leh hret a Le. La pu te te ku va te chhungkua. A hnung an din chuan na duh chuan eng thil. Pu te te ku va te chhungkua la pu do hian pi ngur khu te chhungkua. A ruang hi pick-up-a thlanmual kalpui tur a ni a, amaherawh chu a zuitu turte chuan mahni a lirthei kan ken a ngai dawn a ni. Kan Covid boruak avangin UAE bak kan hman chin te tun kan boruak hi hun kan hmang lo. Tingu khumi te chu buai. Tingu khumi te chu buai lak pui zawh hian chhungkhat laina awm zawng zawng te chumi zawh ram branch yma executive member awm apiang te kha. Khan aw. Le. Zova chhung kan laina lo kal zawng zawng te kan awm chuan engtin ami hian an ring thei a nih chuan Ring thei dawn ma tiraw? Ah. Aw kan ring thei a nih chuan Saram ram hruai le Executive member awm ang ang te. Branch Committee lak tawh hian ruang hi thah dawn a rawn pui tur a ni e. Pakhat ah. Ah. A malin hei. Le. Pawt deuh rawh MK pawt pawt deuh rawh aw tikhan a tawk ang a tawk a tawk aw pawt mar pawt mar aw. Le hei vawinia hian hei kan unaunu kan rawn bawlpui Kirmawi thlarau chu engkim ti thei Pathian chuan lak a lo rem ti ta a. Chuvangin kan Lalpa Isua Krista zara chatuan nunna chang tura thawhlen chu ing lo ta pawh a chelh tlatin ka taksa chu Lei chu leiah vaivut chu vaivutah tiin kan lo dah ta a ni. Kan awmna lei in hi thian mahsela vanah in kut a sak loh chatuan a awm tur Pathian hena ta innghet chu kan nei tih kan hre si a. Tin van atangin aw ka hria a, tun hnuah chuan mithi Lalpa a thi te chu an enga thawl ang. An thawhrimna te chu an chawlhsan tawh ang. An thil tih te chuan a rawn zui dawn si a, Thlarau Vineti. An ril tram leh tawh lo vang a, an tui hal leh tawh hlek lo vang. Niin a en hlek lo vang a, lung reng reng pawhin a ti hlawm hlek lo vang. Beram no. Lalthut phah lai awm chuan vengtu a ni ang a, nuna tuikhurah te a hruai ang. Pathianin an mit ata mittui zawng zawng a hru fai tawh ang. He tawngtaina hun ka hmang a, tichuan ka tawngtai zawh Lalpa tawngtaina hmangin kan chhunzawm dawn nia i tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, kan rawngbawlpui kan unau Kirimawi chu He khawvela zinkawng te zawh tawh pin nangin i lo hruai ta a ni. Khawvelah hian thi turin kan thiang a, nimahsela nung turin kan thi thung a ni. He thihna hi thih hlenna a ni lo tih kan hria a, i hnen kan panna tur kawng a ni tlat a ni. Chuvangin nang chuan mihring tan vawikhat thih ruat a ni tiin I lo hrilh tawh a, Aw Lalpa kan Pathian a ni pawh nangin i hnenah awm tirin thlamuan takin i ang chhungah a chawl tawh ang tih kan ring nghat a ni. Amaherawh chu a kalsan tak a chhungte tan erawh chuan He khawvela hmu leh tawh lo tur a han thlen hi a na a ni, a lungngaihthlak a ni. Chuvang tak chuan nangmah kan mamawh che a, Aw Lalpa kan Pathian. Khawngaih takin hmangaihtu Pathian, tanpui vartu Pathian i nih zia lusun chung chungah pawh thlarau thianghlimin inhriattir la. I ensan loh zia tumah i ensan loh zia leh i kalsan loh zia te, i thlamuan thin thu leh kan mamawh leh thu langa min tanpui thin thu te hriattirin, Aw Lalpa kan Pathian i thlamuanna duhawm tak, he khawvel mite pek anga i pek loh thlamuanna ngei chu nangman khawngaih takin rawn nih tir ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kan Pa, van a ni, i hming zam rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng van an thiamin liamin ti rawh se, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin, nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlennaah min hruai lut sual che. Mi sual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan i tan si a. Amen. Ka nu, ka nu. Ka nu, ka pa te ding a ding lo viau rawh.